Ole clear tu ten savain chi bai le vek ole ton tu ma chuan USA video viral mek chungchang hi kan bi chiang don anga abi takin conspiracy theories lampang kan ron bi chiang don ani kan ria thewang in USA hian thil thleng makle danglam tak tak ria tur hatam shin khup maya soifia theilo te po om shin bok ani tunangi po hian video viral pakhat omle mek to a hi New York Post ni sari liam ta khan an website ta an post ania kan ria thewang in New York Post chu news rin tlak tak tak post na mun ania tuna footage kan en tur po hi live stream a an pek chua ani nge nge a amai ro chu thil danglam tak mai thlenga om ani video a hian me che pakhat White House reporter chuan om dan phung danglam tak mai ron tilanga a mel le amita chuan thil danglam tak mai mu ani olegan soi thui mai footage kan enanga chiang takin thil thlen dan hi kan mu thiamin karing Pay close attention to her eyes the whole time. Look how big they are, and one goes without the other. There's that. kanen takang khan reporter hian asama siam that mek lain camera lampang zong hian aron hoya ti chuan amit chu aron vara tin amel hi adang lambok ani henge mai hi tuna hian viral mek chu hanita a tin he footage hi anlak na mun chu White House press briefing room ania tin henu hi soitang han reporter ania ti chuanin hetia om dan phung dang lam tak mai live stream a aron lan tak sia chuan tuna hian he footage hi a viral mek ani kan sia tur chu hi edit ani lova tin AI ani bok lova chuwangin mitam takin hemi chungchang a hian ngai dan sang sang an nei bok ani tuna hian he footage hi a viral meka viewers ngot ponga to khop maya makta doi somni pathum chuangin he footage hian view to ani mitam takin an soifia dan pakhat chu camera glitch niin an soya tin a thenin lizard people ani lopon aliens nem nge na niin an soi vele bok ani he footage hi jun ni som pakwa khan lak ani to a amai ro chu tuna hian aron viral thar chau ani tin he clip hi Fox 9 Minneapolis in live stream an pek chua ania chiang tak mai in edit ani lo ti chu kan riat a tha ome tin chu baka AI manga siam ani lo bok ti chuan DC reporter nu hi ming chu Molly Martinez sania zona tam tak adong zui bok ni nan soya chuwangin tuna hian he thil thleng chungchanga hian aron tong chuak ta hial ni nan soi ani tuna ama chungchanga viral mek hi teng hian ron soin ka chunga thil thleng to chuan he thil thleng hi alanui za thak ber ome ti hin post asiama hi Twitter a siam ani ti chuan Martinez hian ama chungchangan comment na thin khatte po fiam thu angin aron la zui boka comment sang sang ate ama soisian la le fiam thu thona nan mante chu alimpui phian nin alang thong ani he conspiracy theories hi atak nge ani chuan lizard people te hian thil siat na emotak anei version shim hi alomom version shim ti hin asoi bok ani ole khakha tun nai dewa video viral mek mitam takin mak anti le soifia na sang sang an nei dan te kan tar lan thei chu ania hemi chungchang hian enge ngai dan ni vele camera glitch ni in ring vm comment section lama milo shetir ve do nia ole tuna ve thung chuan Boston News 25 in tun nai deuh loka news report aron ti chua hi kan en vele do nanga thole ni liam ta jana thil thleng kha hania wana chuan thil danglam tak mai pa fain lakfu haneya emi te pa fa hian antum ber chu telescope mangin arsi thlok lai en le lakfu antum ania amero chu hetiang hian thil danglam tak mai an mu fu ta zok ani olegan soi thui mai footage hi kan en velenga chiang takin kan mu don ha ani basit sidiki chuan he thil mum
var vek mai chu mina hualang tak hi van lam a hoi mek lai chuan mu thu soya ti chuan a phone chu rang taka la chuakin he thilmak tak mai hi a phone hian a record chun zom ta ani a soidan chuan he thil eng tak mai hi minute nga chung vel vana chuan mu thein ain lan niin a soya ati abo ma hian a chung ta chu man mo takin ko chuakin he thil eng mak tak mai hi a en tir vele bok ti chuan an pa fa hian telescope mang puin uluk takin he thil eng hi zir chian na an nei chun zom ngala amero chu enge ni an sha thei tlat lo ani he thil eng tak mai an lak na hmun hi Massachusetts ania tin an pa fa le an chung ko chau hi he thil eng tak mutu om chun hian ni lawa midang te poin an mu thuan soi vele bok ani ole hei hi enge nia irin vele comment section lama milosia tir vedonia ole tuna ve thung chuan tun nai deuh loka UFO video an lak viral le ta hi kan bi chiang vele donanga tunla hian UFO chungchang hi hriat tura tamin mun then khata phei chuan video viral tam tak a thleng chho le mek boka tunangi po hian England rama UFO video viral a thleng le ta tuna kan en tur po hi England Royal Air Force Base buloka thil thleng ania papakhat chuan a ui chu infiam puin yang hian video in a recorda amero chu thil danglam deuh mai lak fu nei ani tuna hian clip hi kan enanga chiang takin thil thlen dan hi kan hmu thiamang Did you catch it? Okay, so we're actually going to slow it down, slow motion. Take a look. Okay, so you're going to see this shoot past. Look at that. Look at that. Kanin takang khan papakhat chuanin a uina a se tur thil chu thlo phein yang hian video na recorda amero chu thil danglam deuh mai a phone camera mang hian lak fu ani ta ani kanenang hian footage a hian thil eng tak mai chu chak tak mai in camera lampang hoi zong hian aron thlok chawa wa sanga chuan a chak khop mai hei hi enge nia irin vele enge mai hi tuna hian a virala in he footage hi News Nation YouTube channel ina tuna anron the dar mek ani boka e hian soizui a lo khop maya mitam tak chuanin UFO ani an ringa soifian adang vak an nei theilo ani hemi chungchanga hian ngai dani nei karinga enge nia irin vele comment section lama milosia tir vedonia ole khang te kha tun chuma video viral sang sang an thlir thei te chu ania khang kan tar lan tak te khan ngai dan inei venge karinga ingai dan te po comment section lama milosia tir vedonia tun chuma tan chuan khati zong kha anie